August ni somni parok sang ni som pakwa Salvation Army Youth inkhawmna sana Aizawl Temple kor SAY chuan pathian tharau thiang lema changa chakna lak tharnan le intwai tharnan Ral Rel Zan a buatsaihin he huni temple kor SAY leader Tlamwal Benjamin Lalrin Swalan Hetah kakai chhuakin pathian thuchah Territorial Commander Commissioner Lalzamlova SAY Hallelujah. Territorial Commander Commissioner Lalzamlova in Central Subdivision Songsters thei Territorial Commander hian pathian thuchah asoi ma in Aizawl Temple kor SAY in projector thar an nei chu pathian he na hlan na nein pathian ram zaw na na changkai ta kahman ani abe sei thule hetiang thilhu mamo temple SAY ten an nei thei chu lo mom ati thu asoi zani na hian kan leader shoi tu kha ron sei to tho na chuin kan Territorial Commander Commissioner Lalzamlova khongin chu train lo ding sela kan som na te min ti lo ti sala wai lo tu soi na ka ku beng lo lo in Central Subdivision song started chu buna chang khan lo ding la song star leader ko khan ku beng lo lo ding amalo ko SAY member chang kai tak tak le SAY shoi tu te chu zani na kan Ral Rel Zan inkhawmna lo kan pui the mai na chu kan lo tu kan soi duatin zani la hian kan kor local officer miron choiron tu kha pungi la lo kan bita lang me mo umala kan so SAY in charge ne pungi la ka lo ding se la ani bo ku beng lo lo shuk shuk te ro ku ya me SAY graduate paruglet post graduate pati long pui na kan to zani la hian kan tu pali kan nei le chu kan lo man di bin khan sa kuri kan Territorial Commander hi kan so le lo lo pu si lo ta executive council member so kan le ne ya ani di Mizoram University Geology Department loya Doctor of Philosophy sawi assist to sediment biological studies of the Department of long pui le me Tlamwal dia no master of the ani master of business administration master of social work and department being Pakina and India Inkhawm shrai tu SAY leader chuan mi pakhat tan chaw testimony soina hun ahong na in mi pahni in testimony nung tak an soya an testimony hian SAY member te hi ati phur hle ani zai pol pahni in zai rombol na an neya thiam tak maya Aizawl Temple kor SAY songsters ten ka hlau lawang an sa chuan tharau achok phur hle
som la ti hlotlenga Central South Division Songsters ten aming thialim fakin ti hlamanga zai rombol an nei chuan beng atitlain tharau tan cho chatak ane Commissioner Lalzamlova chuan thalaite hriat thiam zone tekin pathian thuchah asaya tunlai khovel changkang chhoze lawanga smartphone kaltlanga khovel kan kuta humreng kan ni to thu te soin commissioner chuan amang thiam tan chuan thilchang kai tak pathian rombol nan po man ro chatak ani thule amang thiam lo tan ero chuan swal khura luna ani thu te asoi kan kuti kovela kan kutahe kan kovela kan hukta takseta kan fora te e mai kan zukber suak te ko all san pati kan zon kan te ka amar usane hian ring to thalaite te tara sa kan siam sa te te and the mata milen chalo all san kan hukta ta kan musila kan be optea kom ti lo men fruai mi mai sanan soi man lo tha te ko rala kan pa lo mi te kan soya kan mong so ko te chuna chu ban chuan so na heng kan khovel technology chakka tak mai na min chi le lai ni har sa na min chen sa ke
so na min be thei ji na ti chuan e ko vel kun hung la ma e min hung la ma hian rui te kila wanga kan chian tha te mo kan u na te mo puara om te te chona chikan kan draksa de mo rui te kil chikan ang po lo ta se chuma ba har sa kan to te te ko hi ana me lo ne api takin ring tu te tam na na hian he ang thil te aduar ta ba chu ti mai ol hian a om tak mai a chu chu kan film ko mai na ni ka dia te phone hang than chu mi ne na chu lo pan ane na ke tira du tu thu ne ke ka am lo pa mai na tu mo chu chu thon tu re kan ne ni ke so che salina lai kan ko na diklon ta ka kan mi tam ta na man chi na ni tam kai ta chan chin cha te na tu da ba man lo kan man te na tu re lo pan ha mai ane na thu chen tu ra tu che ni ke ane na krista chan chin cha ke tu na tu da ta ne ke ka i chu a pe le i phone ti ti nu na amo i te nu na i phone i rin pe ke le ke nu i ko chu chu thona text message amo WhatsApp amo lo ton tu re kan so mi kan ni se la por kan se ma so se